kumsang kha zakwa somre panga khan Curtis John le Stacy Park te chuan Florida a an fahma saber Christina aneya akumle meitha kumsang kha zakwa somre paruka an fa pani na tur Curtis Jr. an shingle boka hetiang hinima se chungko hlim taktia soiturani lemlo Stacy le Curtis ani ngai zon lai chang to khan Curtis chuan Stacy chu kuda thak zeu zeu china ani nei nuwa phei chuan kuda thak ol lo ani ber Stacy in Catherine apai lain Curtis an kuda thak na lama Stacy now bom chukein Catherine chu thakim lovin apian pha a kumsang kha zakwa somret pakwa khan Stacy chuan tur thei to ngang lovin anin chu a chwa sana a fa te shwai du vyang ma se adin munin azirlo ema wangin a fa te shwai le ngei turin Kansas lama anule pa te che nain chu a panta ni Catherine le anau poin a hlim chon chuan an nu chu ngai vyang ma se a pa chuan an laka chera chwa ema wangin an tlei ve tel te ala kumni chung chu an nu ngai em bik lovin an hun an mangliama ma se Stacy omlawa changa kumni nuwa chuan pa ber chuan anina chuan a cousin pakha chu cheng ve turin asoma hita changchia hian Catherine ti unaw hlimna chu lak bo sakin a umtani Catherine chu an skula po naupang thiam theipol lemchan tui le a thiam ber pola ngai ani chin ma se pani khwalo tak ane wangin ani turang po ani theilo ani ber an inalo cheng ve apa cousin chuan voitam tak khwa khemin apong swala achunga voithum vel moi lo taka an mi khwal pa in a khosak pui nuwa chuan a cheng puya pa le a unaw pa chu a shilta a HRC lambeng lo thlengin an ni chuan ina changin kan la chhuwa kangche an tia ma sei ina changa kalbo em chu a shewangin a dulo thuin a changa hetia adu tla selawa chuan malak wak ngai na omlovin HRC lampo anin thiar fihlim tarini anaw nen chuan nei chhun tak meu an ni ti anin sia to na wangin anin po hleya anaw chuan ke thini hena chuan thodik isoi ti hi karing tlat a chan chu ka chunga po a thleng ve ti na soya Curtis Jr. in khwai khem tok ve ti soi chuan ke thini ru atina hleya an har sat na te anin shel to hnu chuan an ril ru po a ma aya in po sotin anin chhum bo ruak sheom takara tal chwa dan chu an ngai to ta ni Catherine te chanchin Stacy in alo sha chuan no bang thlawang ho tu po shi shain ani chuan man la a kumsang kha zakwa sumkwa pali sang kha zakwa sumkwa parugle sang kha zakwa sumkwa pariata thu bwai chu chayania mase Curtis chuan a cousin a fate a khwai khem chu a ring du tlat lawa mase a cousin nun hlui thu nei tu lamin an chui chuak tak tak mai chu ari nang ngot chu alo ni hau lo dam bo chana neu neu ba ka kumtling lo no pang khwai khem thu bwai alo nei nol towa Purify registry a po a mingalo chuang wang towa Curtis ina om chan po a belnu fanu kumsom pali upa khwai khem atuma wanga atlan bolai jenatur a nei lo lai lo nia mase hedi chung hian Curtis chuan a fa te a yin alai chin thlawang chu hawin a haider lui tlatani no pang thu soide chu finfia na ta na manzela ni wangin an ngai poimo hle maya chuti lain Catherine te unaw chuan an chunga thil thlendan chu an soidan adanglam le ta sia case chu anti top taringota Curtis ka zen chu en thlak zui ani don ta thawa Catherine te unaw win an thu soin thlak chan po an unaw case chu ashan ve ve ngai to turania ne na an lo chang ve ve ni poin an ina changin ashan ve ve lak chwa ani dona ani mole to kherangem ti po sia ta ne lawa chu ngai ngam lovin an thu soi an thlak le ta ni kumsang kha zakwa somkwa pakwa chuan Curtis Bial nu kumsom ni pakwa upa Sonia Nicole Spice chuan aron fin veya Curtis ka zempo kha ala cheng ve reng boka Sonia chu teaching assistant ni in an hathona mona chuan anui deuh sang renga mase Catherine te chuan ani na dik tak an she thwaya apang thovin an chunga thil thleng chu shevek ma se
a haider tlata a mei chet pui chu soilo ni tina azir tir chin no pangpoi soilo te ang tho ke chin ti u nau tan chuan a ding du tlat lovani chu chuan ke chin ti u nau ri ruwa chuan thin urna le huatna na sataka tuwa Curtis ka zenpo anin thlakna changin azalen veta a azalen deuh cha tia ni tampo alalia main kachini inbol tur chu zuilu thutin kachini molai chuan amma le ma chu tenom takena in khoya kachini hlaule thlabar chu kel khata achap zoi zoya chupa chuan akal sandon chuan kachin chu adiriam tak zekti entirnan sen somnga chu toilet chunga a hnu chha kachin chuan an unau chunga thil thleng chu paidam har ati to leya adaria chuan an zawain ka that vek don tin a ziaka tha mai adu thule achunga thil tenom tak tak thleng te chu anau Curtis Jr a shil chuan anau point an chen pui tha mai chu alo poi ti big lo etila hian kachhin chu kumsom pathuma upa ani ve towa anau po kumsom pani upa ani ve bok ti chuan January ni ru kumsang khazakwa sumkwa pakwa chuan an rohman na te chu che chho puin Curtis Bell nu Nicole chu eido kambula a thu chu kachhini now Curtis Jr chuan a oma akap ta sia maya alau thlabar telephone bana tum chu kachhin chuan lo po san sakin a che top thleng chuan Curtis Jr chuan a kapa kachhinin anau mele hlauna le akut khura mu chuan silai chu chu sakin silai muka zonan anin bathlar lama chuan voini a met puaka boruak adai deuh nuwa chuan Curtis Jr chu lung chetapin a chap le ria tualan that mea wani kachinin a thlem nuwa Curtis Jr po in beng dain 911 ang kola in kana a thlen thole tipal thil leo lewani thoan soya ina chuan thesena tamai mawangin Curtis Jr chu a chareng boka wangin kachin chuan ina changa shwai chwakin a best friend ena chuan a kalpuya kachin chuan a nau hena chuan engthil po thleng se engma thiam lo na inei lo keima ti angin isoi zeldonia ti na chila mase atuk zingdar saria police ten an una wanzon mu chuan Curtis Jr chuan ama thiam lo ani thu soin mu purna alaveka an una ngai dana chuan police in zona ten zo tanga an ho vele mai tura an ngai ani mase zona an zo fel nu chuan police te chuan barber Curtis Senior hena chuan a fa te chu ina an ho thailo thu an shil tamaya barber chu lung cheta kena chapa kachin te una vin an pa lung cheta ka chapan mu chuan sheom an ti ve leya no pangruang man na nge puiting zok le ton shat longa to zok te chuan do tan soiti an she thwaya ti chuan rong man na nei sa thapa tualan tha wangin first degree murder thu boy nor tir ta a puiting thu boy anga an thu boy chu ngai to tura ti ani bokani thu nei tulam chuan an unau to tha chan chu apa bel nu an thik wang chawani an ringa kachin chu anau thil ti swal poanga witness a changjok turin an thlema chutianga ati chuan ina a howat theidon boka mase kachin chuan alo du big bawlo Curtis Jr chu kumsom hi pani chung lungin tang tura achung thurel niin kachin chu kumsom paria chung lungin tang tura ti ani ve boka mase kachin chuan anau puin kumsom pariat atan ve theina nangiata ti chuan an unau chuan kumsom paria chung lungin tang tura an chung thurel sakniin an chua hnuwa po andam chunga enthak ani to donani kurtin an unau chung thu arel fel ni chu anin mu top nani alo ni ta a an unau chu USA 12 thatunau pangber tia shiatan niya jela chuan Curtis Jr ra probation officer chuan Curtis chu komin an shimna pek chu engma a chithiam lawa a chongkam le a hoi he reng chu probation officer chuan mi panau pangpa ngai ve mai a u le chena inral muang thlahel tak nia a sha thua soya zona ina yem tia zo chuan a Nintendo games tungchang chu a zota anin kom nu hian probation officer chuan an unau shimnan pek chu adik chem tin ka ngai tua pha Curtis Jr hian tan ina hian engthil nge alama chondon engma a she thiam lo puitling angnilovin kumtling lo dam bo chhia tiang thovin
an chung tho hi ngai tua ngai ani ti in a soya Catherine chu tomat lo po thailo turin kum thum chung khung be ni ya ramhoi angmaya ngai ni in a chanchin phwa choble diktok lo tam tak chu magazine ate til chhuani ya mishing pel chin ni ten an ziaka Catherine chuan mishing tha tur pel chin tia ka chanchin an ziak ti ka sharwa khan karil ruwa no pangmai ni ya kan shana te kha bawa mishing ni lawa in shana te kanaya keima a pol dalmia lo thiang hlimna hala umve de chu thok le khata an bauduak ti na soyani kumnga lungina tan nuwa Catherine po ahma ayin enkolna adon chada zara aril rulam shisel na po pa ngai viau towa lungina tan chan po poi soilo a tha wangti apom thiam to hleya lungina tan la hian Navy officer senior Ramos Fleming ne na in neya kumsan hi som paroka khan kumsum thuma o paniin lungina chenga chwa zalena niya no pangpani tenu niin tuna chuan chalai le kumtling lo danbo chiaten fair taka raurelna an mu theinan campaign nein shwai tu poi mo takani Curtis Junior po kumsan hi som pasaria kumsum thuma o paniin chwa zalena niya tuna hian ordained minister ani ve boka an una wa chwa zalen ani nu hian Senior Research Analyst Ashley Nellis Chuan Catherine le Curtis John te unaw shingnun ti le khabu ziaka an unaw chunga thilthleng du umlo tak tak te chu Thailand niin thu boy ngai to ani laya tu man an unaw chanchin engkho kha ngai lo te puin lainat nan nei thara an chunga danin shemna le ko chu adik tok lawa kumtling lo ro rel sakna an phu ti tu an chhanem ta hle ani Catherine pasal chu a na changa bangin Catherine kyanga ama thloplat tura aom theina na tia an unaw po hlim taka in hule toin karkhal social media baka tunlai theuna changchang te chu anjir chavele nok nok boka nunbul tharchanin tharum thona in engthil ma aching fel tak tak theilo ti chu anjir chuak ve ta ni tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni